No. Ole tuna chuan pan card le Aadhaar link dan kan soidon ani anuai link ka khwanin click ula heta hian hemi site a hian in lut don ani pan number chutna tur ta hian pan number kan chudon ani khi ka pan number ania ta hian Aadhaar number chutle tur ni hei Aadhaar number ti a hian Aadhaar number ka chuwa ta hianin ming chutur ni name as per Aadhaar ti a hian Aadhaar kata kan ming kha chuturani chuan I have only year of birth in Aadhaar card hei hi chuan enter the code as in above image tita hemi hi ta hian kan chulutang ka chulut ta a chuan request OTP ti hi katika chuan mobile number ta hian mobile number OTP one time password ron thlen na tur kha mobile number ka chudon ta ni mani mobile number chutur ni chuan link Aadhaar ti hi click tur ni ta ni hei hi ka click ta a chuan kei chuan ka lo link to awangin hei your PAN is already linked to the given Aadhaar number ti hi aron inziaka ka kan la link lo chuanin a in link thar chuan successful ti kha aron ziak mai don ani ole kha zong kha kan han en tir thei chu ani e